In zavaiin chibai vek ule. Frozen animated movie a Elsa-i leh Anna-i te unau kha kan la hre hlawm em? Tun tumah chuan Lalfanu Elsa-in magic power a lo neih dan ngaihnawm tak kan ngaithla ho dawn a ni. Thawnthu i lo chhiar ang. Hmanlai hian ram nuam leh mawi em em mai, thing leh mau, nungcha tam tak awmna ram hi a awm a. Chutah chuan kum khata hunbi pali te chu khua vang nula pali in an enkawlin an veng a ni. Favang chu favang boruak ti thengthaw nuamtu khua vang thlifimin a enkawl a. Thlasik chu thlasik vawng nungtu vur khua vangin. Ṭhal chu ṭhal boruak ti zangkhaitu khuavang lasi parmawiin, nipui chu ni anga sa mei khuavangin a enkawl bawk a ni. Kum a lo thar hma ni chiah hian chung laia cheng mipuite chuan an chhungkaw hun a lo thlen dan indawt zelin chung khuavangte hnenah chuan kum tluana harsatna leh buaina awm lova, Hun bite an enkawl avangin lawmthu sawi nan thil pek an hlan thin a. Hmun thianghlim siamin chu hmunah chuan khuavang te lim chu an dah a. Chung milim hmaah chuan thil pek an hlanin an tawngtai thin a ni. Chumi kum chuan chu ram enkawltu Lalkhawnbawl Babalaksa leh a fanu hmeltha deuh Mira-i te chu khuavangte hnena thil pek an hlan hun a lo ni ve ta. An hmun thianghlima khuavang lim lianpui te zinga thlasik khuavang chu han en reng reng pawh hian a khuavang nula puite aiin a duham hmelin a vervek hmel hle a ni. Chung khaw mipuite hnen atang chuan thil pek maksak tak tak leh an tih theih hauh loh tur thil pek hi a phut thin a. Chuvang chuan mipuite chuan thil pek pek tur buatsaih nan an hun hlu tak an khawhral teuh teuh thin a ni. Thlasik khua vang chuan a hmain Babalaksa te pafa hnenah chuan a duhdan a lo sawi tawh a. Tun kum chu ruai ropui tak leh tuipui mawnga tuikep lung dum ngei mai chu ka duh a ni, a ti a. Harsa hle mahse Babaluksa chuan chu khua vang duh dan ang thlap chuan thil pek te chu la khawmin a hnenah chuan a pe ta a. Khua vang hnenah chuan, Ka pi, hei, i phut ang ngeiin thil pek te kan rawn hlan a che. Khawngaih takin lo pawm la, kum tha tak, kum tluanin harsatna leh buaina kan tawh loh nan mal min sawm rawh, a ti a. Chu thlasik khua vang chu tih lawm har tak niin a thil phut an rawn pek hnu pawh chuan lawm hmel a pu ta chuang lo. Milim atangin mihring pangaiah a rawn intichang ta thut a. Dawhkana tuikep lung dah chu an en a, chutah mak tak maiin chung tuikep lung dum te chu an bo ta vek mai a ni. Tuman a ngaihna reng reng an hre lo. Mahse chu khua vang chuan nuam a tih hmelin a lo ngaihven hle mai. Chutah Babaluksa hnenah chuan, Khawiah nge ka tuikep lung dum te kha? an ti a. Babaluksa chuan a ngaihna hre lo zetin, Mahse, kan lo dah a ti hman chiah chu, chu khua vang chuan engmaw in dah min ngaihsak lovin ka thil phut te ti hlawhtling turin ngaihtuahna i seng tawk lo a ni. Min lo hmusit ve khang lang a mi? A tha e, zirlai kan zirtir ang che. Tun atang chuan he ram hi vurin a khuh kum khua tawh ang, a ti ta mai a. Chumi kum chuan thlasik chu hma takah rawn thlengin hmun tin mai chu vurin a khuh var luk a, pangpar leh thing hring reng reng hmuh tur a awm lo va ni. Ramsa te chu a vawh em avangin vurin a hmet khawng zo va, chung karah chuan thing upa tawh tak pakhat chauh chu a la bang a ni. Chung mai chu a la ni lo. Chaw te chu a vangin khua a vawh em avang chuan mi tam tak chu dam lovin an boral a. Mipuite chuan mang ang takin, Engtin nge kan tih tak ang? Lalkhawnbawl Babaluksa khan thil pek chu a vaiin a pe lai kan hmu si a, an ti a. Kan chunga heng thil thlen chhan te hi Pathian chauhin a hria a ni. Mahse hetiang zela thil hi a kal a nih ngai chuan kan zavai hian vurin min hmet hlum vek thei ang, a ti a. Mira-i chuan chung an thusawi te a lo hriat chuan a lungngai ta hle a. Ani pawh chuan a hma anga an ram chu a mawi leh theih hun nghakhlel takin a lo thlir ve reng thin a ni. Babaluk sa ve thung chu an chungah chung chhiatna a rawn thlen chinah chuan a thinrim rengin hrehawm a ti hle a. A chhan chu mi zawng zawng hnena chhiatna thlentu misual angah chuan a inngai a ni. Mira-i chuan, Ka pa, hlim takin awm tum hram hram rawh. I theih tawp i chhuah alawm. Engkim hi a tha leh mai ang. Ruahmanna tha tak kan ngaihtuah chhuak em em ang, a ti a. A pa chuan, Ni lo Mira, thil awm dan hi a tha lo tawlh tawlh dawn. Thlasik khua vang kha ka zawn hmuh vat a, thil awm dan ka hrilhfiah vat vat a ngai a ni. Kan khaw mipuite hetiang hian kan tuar tir reng thei lo vang. Ni eng min pe kir leh turin ka dil dawn a ni, a ti a. Mira-i chuan, Ka pa kei pawh i rualin ka lo kal ve ang, a ti a. A pa chuan, Nang chu kal lo ve, hei hi chu keima thiam loh liau liau a ni a, keiman ka ching fel mai ang. Min zui tur a ni lo. Kalkawng a hlauhawmin harsatna tam tak paltlang a ngai a ni, a ti a. A fanu chuan, A ni thei lo ka pa, ka nu a boral tawh a, i chungah thil tha lo thleng ta se, engtin nge i tel lovin ka awm thei ang? Chuvang chuan ka zui ngei ngei che a ngai a ni, a ti a. A pa chuan kal lo turin duh hle mah se, a fanu rilru chu a thlaksak thei ta chuang lo a ni. Tichuan Mira-i chu amah zui chu a phalsak ta a. Tumah chuan thlasik khua vang awmna hmun chu an hre lo va, khua vang dang zawng zawng te chu thil pek an lak dawnin mihringah rawn changin an rawn la a. Thlasik khua vang erawh a awm ve ta hauh lo. Thlasik khua vangin a lo ngaihthlak tak mialin tiin Babaluksa leh Mira-i chu hmun thianghlimah tawngtai turin an kal ta a. Tichuan khua vangte lim hmaah chuan tawngtaiin Ka pi, Babaluksa, he ram enkawltu hi ka ni a, ngaihdam theih loh tur thil pawi tak ka ti tih ka inhria a, mahse khawngaih takin he ramah hian ni rawn sat tir leh hram rawh. Nangmah tih lawm nan chuan eng pawh tih ka inhuam a ni, an ti a. Babaluksa tawngtaina chu khuavang nula dangte chuan lo hriain an tawngtai lai chuan an hmaah an rawn inlar ta a. Thal khuavang chuan nipui khuavang hnenah chuan, Thlasik khuavang in khang thil a tihna chhan kha i hria em? tiin an zawt a. Ani chuan, Ka hre hauh lo mai. Lal inchhungah amah lah chu a tawm tlat a, enge tih a tum ka hre lo, a lo ti a. Favang khua vang chuan, Kan thuneihna te hi min laksakin he ram hi vur ramah a siam ta a nih hi, a ti a. Chutah Thal khua vang chuan, A dik a ni, min rawn miah lovin thil a ti a. Tun tum chu heng mite hi kan tanpui mai dawn em ni? a ti a. Khuavang nula dangte chuan, A tha alawm, mahse tanpui tlak an ni nge ni lo kan hriat hmasak phawt a ngai a ni, an lo ti a. Babaluksa leh a fanu tawngtai zo an rawn meng chu khuavang nula pathum an hmaah lo ding rengin anmahni an rawn nuih ver ver a ni tih an hmuh chuan mak an ti hle mai. Thal Lasi chuan, Babaluksa i nih tiraw? Thil awm dan hi kan hre ve vek a, thlasik khua vang zawng hmu turin kan pui thei che a ni, an ti a. Khua vangte chuan, Mahse, kan puih hma chein puih tlak in ni nge ni lo kan hre hmasa duh a, chuvang chuan tih tur kan pe phawt ang che, an ti a. Babaluksa chuan, Ka van lawm tak em? Mipuite tanpui tur chuan eng pawh ka ti thei ang, a ti a. Thal Lasi chu Babaluksan a chhan danah chuan a lawm hle mai. A kut chu han vaiin Mak tak maiin boruakah chuan kawngkhar a lo lang ta a. Khuavangte chuan, He kawngkharah hian in lut anga, tih tur kan pek cheu in ti zo vang a, tichuan thlasik khuavang hmu tur chuan kan pui ang che u, an ti a. Tichuan anni pafa chu rang takin kawngkharah chuan an lut ta a. Chu kawngkhar an han lut chiah chu Thal khuavang aw kha an hre ta a. Chu aw chuan, Khilai tlang chhipah khian lawn ula, a chhipa awm magic pangpar thil tih theihna mak tak nei chu min rawn lak rawh u, a rawn ti a. A nih dan pangaiah chuan thil harsa lutuk ni lo mah se, tun tum chu chu tlang kawng chu hling leh hnim chhah pui puiin a lo bawm khat luk a. Anni pafa chu chung hling zingah te chuan kalin Hling an rah fuh palh te chuan na an ti hle a ni. Mahse an khaw mipuite tan chuan an na te chu theihnghilh thakin na hre lo ang maiin an kal chau chau a ni. A tawp a tawpah chuan chung harsatna leh hrehawmna tam tak te chu palh tlangin tlang chhip chu an thleng ta. Pangpar chu an hma zawnah tak lo awmin Mira-in thliah chu a tum ta a. Chutia thliah tuma pangpar a khawih velah chuan thil mak a thleng ta. An taksa a an hliam te chu lo dam nghal vekin anni pawh chuan mak an ti em em a ni. Chutah Thal khua vang nula aw ngei chu hriain an hnenah chuan, In ti tha lutuk e, In tih tur pakhatna chu in zo ta. In tih tur pahnihna chu he tlang lehlama kal hi a ni, an rawn ti a. Tichuan Babaluksa leh Mira-i chu kal lehin tun tum chu lei sei tak hi an hmaah a lo awm a. Chu lei hnuaiah chuan tlangkang atanga leisa rawn irh chhuak chu lui ang maiin a luang hum hum bawk a. Hlau hle mahse anni pafa chuan chu an hmabak chu hlen ngei an tum ta a. A pa chu kal hmasain a fanu Mira-i chuan a zui a. Rei vak lo an kal hnu chuan Mira-i chuan a pa rilru chu a fim lo tan a ni tih a hre ta a. A pa chu ding bu luk lukin lei atang chuan a tla ta daih mai. Mira-i chu va tlan phei vat mahse a pa chu a man hman ta lo a ni. Tap chungin a huaisenna te chu a sawm khawm leh a, lei chu a zuah chhuah ngei a ngai a ni tih a hria a. A rilruin, Ka pa inpumpekna te hi engmah lo maiah ka chantir tur a ni lo. A thutiam chu keiman ka hlensak ngei tur a ni. Ti chung chuan lei chu a zawh zel a, a tawpah chuan a zawh chhuak thei ta a ni. Mahse chulai hmun a thlen chuan a pa chuan a lo nghak reng tawh a. Chutia a pa an hmuh ve leh ta mai chu mak a ti em em a. Ka pa, nangmah i ni em? Mahse kha lei atang khan i tla thla lai kha ka hmu chiang hle si a, an ti a. A pa pawh chuan, Min hmuh dan ang bawk chuan ka hmu ve che, mak ti em emin a lo ti ve a. Chutah aw hriain chu aw chuan, In huaisen hle mai, tuna in thil hmuh te kha in ngaihtuahna leh in mit vai mai mai a ni e. Tunah chuan he kawng hi in zawh tlang ang a, a tawpah kan lo nghak ang che u, a ti a. Tichuan Babaluksa leh Mira-i te chu an kal leh ta a. Tun tum chu kawng zau leh lian takah hian an kal a, harsatna engmah a awm lo. Mahse, thli lo thaw chu a na hle mai. Kawng chanve vel an kal hnu chuan kawng laia putar pakhat engmah hre loa lo let reng hi an hmu ta a. Chu putar chu va kal hnaih vatin a pa chuan a va dawm kang a. A fanu hnenah chuan, Mira duh tak, he pa enkawl tur hian ka awm hnufual a ngai a ni. Nangmah zawk hi lo va kal hmasain thlasik khua vang chu lo va hmu ngei ngei la, tichuan ni eng pawh chu rawn la kir leh ang che, a ti a. Mira-i chuan a pa tel lova kal chu ngaingam lovin, Mahse ka pa, an ti chu. A pa chuan, Mahse tih theih a ni lo. Harsatna tawk mi mang ang te hi ka kalkan thei lo a ni. I lo va kal hmasa ang a, tichuan ka rawn um pha leh mai ang che, a ti a. Mira-i chuan thu awih takin, Aw le ka pa, tiin kal a tum ta a. Chutih lai tak chuan Putar ni khawhre lova tlu reng chu rawn mengin a rawn nui ta var var a. Thawk leh khatah favang khua vangah rawn changin Babaluksa te pafa chuan mak an ti em em a ni. Chu khua vang chuan an hnenah chuan, In ti tha e, kha putar kha tanpui tum lo ulang chuan kawng tawp in rawn zawh thlen hun hunah ka let tir leh ngei ngei ang che u. Tunah chuan nangni pahnih kan fiahna hi a tawk tain ka hria, a ti a. Khuavang nula dang pahnihte chu rawn langin an pathum chuan Mira-i leh a pa chet danah chuan an lawm hle mai. Tichuan Vur Lal in lama hruai chu an remti ta a. Thal khuavang chuan huaisenna, ngilneihna leh tumruhna te in nei a ni tih in ti lang ta e. A ropuiin in ti tha hle mai tih pah chuan a kut chu an vai a. A kut a vai velah chuan Vur Lal in ropui deuh kawtah an vai chuan an lo awm ta a ni. Tichuan khuavang nula te chuan hei hi thlasik khuavang lal in chu a ni. Ani chu a chhungah hian a awm mek a, a chhungah lutin amah chu in hmu thei ang, an ti a. Tichuan nipui khua vang chuan a kut atangin mei alh hlawm hi an ti chhuak a. Hei hi mei alh mit thei lo chu a ni. Mahse, in mamawh tak tak hunah chauh in hmang thei ang. A nih loh chuan nangmahni hrem turin kan rawn kal nghal ang, a ti a. Tichuan mei alh chu an pe ta a. An pafa chuan khuavang nula te hnenah lawmthu hrilhin lal inchhungah chuan an lut ta a ni. Thlasik khuavang chu a lal thutthleng vur hmanga siam ropui zetah chuan lo thuin Babaluksa te pafa amah pana rawn kal an hmuh chuan mak a ti hle mai. Babaluksa chuan Chibai ka pi. Babaluksa leh Mira-i kan ni a. Nikum lama kan thil pek avang khan ngaihdam kan rawn dil duh che a ni. I phut ang chiah chiah khan thil pek te kha ka la khawm tih chu ka hria a. Mahse engtin nge temple kan lo thlen hnu khan a then kha an bo daih theih ka hre bik lo a ni, an ti a. Chutak chu khua vang chuan ngaihdam a. In mang ang em avangin tunah chuan mipuiten ka hnenah tawngtaiin an mamawh te min dil tawh ang. Chutianga an tih chuan ka lo chak deuh deuh ang a, thil tih theihna nasa tak neiin ka thiante pathum ai khan ka lo chak zawk tawh dawn a ni. Tichuan anni chu ka hneh ang a, an hotu berah ka chang ang. Mahse Babalux, awlsam taka ka ngaihdam theih che i ring em ni? an ti a. A nihna takah chuan khang thil zawng zawng te kha thlasik khuavang nula ruahmanna vek a ni. A thil tih theihna chu nasa taka tihpun duhin chumi tur chuan mipuite chu amah chauh bia a, a hnena tawngtai tam turin a duh a lo ni. Amah an biak chuan a lo chak phah deuh deuh dawn a ni. Khami ni khan kha tuikep lungdum te kha tuma hriat lovin a dawi bo daih a lo ni a. Vur te chu sur tirin tichuan mite chuan a duh dan ang takin amah chu an zawng a, a hnenah an tawngtai ta a ni. Chu thlasik khua vang sual tak chuan ngaihdam in rawn dil avang hian buaina chu chinfel mai theih in ring em ni? Min lo hmusitin min lo hmu hniam hle mai. Mahse tunah ngaihdam dil turin in rawn kal a maw? an ti a. I lungawina tur chuan eng pawh tih kan inhuam a ni. Tuikep lungdum pawh a let a tam kan pe thei ang che, Babaluksa chuan lo ti mah se, chu lasi chuan a teuh lo mai. Hremna chu in hmuh ngei ngei a ngai ang. I dam chhungin vurin thil reng reng a hmeh khawng vekna khawvelah chuan i cheng tawh ang. Tunah kal bo nghal rawh, an ti a. Chutah an bula lo ding ve reng Babaluksa fanu Mira-i ngaihdan chu a ni ta hauh lo. Chu khuavang nula chu pan hnaiin a hnenah chuan, Khatiang khan thutlukna at thlak leh mawl mang tak i siam tur a ni lo. Thil ti dik lova tisual te chauh hrem tur i ni asin. Engvangin nge he rama mi chengte zawng zawng hi i hrem tak mai ni? a lo ti a. Khuavang chuan thinrim takin, Engmaw i sawi, thuthlukna at thlak ka siam maw? Chutiang te i van sawi ngam zawk ve, a ti a. Tichuan a kut atang chuan vur hlawm lian pui pui hi rawn ti chhuakin chu mite pa fa chu a vawm ta fua fua a. Anni chu vur hlawmin a fuh hlau tak chuan an lo biru a. Khua vang chuan a rilruin, He Lalkhawnbawl hi ka thah theih chuan a khaw mipuite chu hlauvin an khur ang a, min be tamin ka hnenah an tawngtai tam sawt ngei ang, tih pah chuan a vur hlawm chu kengin Babaluk sazawn pah chuan boruakah a thlawk kual ta vel a. Babaluksa chu thah tumin vur hlawm chuan a vawm ta chiam a, pawnah an tlan chhuah theih lohna turin kawngkhar chu vur hlawmin an vawm a. Chutia a vawm velah chuan kawngkhar chu vur hlawm lian pui puiin a hnawh khat ta vek a. Mi pangai tan chuan tlan chhuah ngaihna a awm lo a ni. Anni pafa pawh chu an chau ve ta hle mai. A tawpah chuan Babaluksa chu khua vang chuan rawn vawm fuhin a tlu ta a ni. Mira-i chuan lo hmu vatin a rilruin Mei mit thei lo kha a dik, tunah kha thil kha ka hman ngei ngei a ngai a ni, an ti a. Tichuan mei alh hlawm chu la chhuakin thlasik khua vang chu a vawm ve ta a. Chu mei alh hlawmin khua vang bul a va thlen velah chuan mei alh bawmah changin chu khua vang sual tak chu a chhungah chuan a tang ta a ni. Mira-i chuan a hnenah chuan, Khata tang khan i chhuak thei tawh ngai lovang. Ni eng chiah dil let turin i hnenah kan rawn kal a ni. Chu thil chu min tihsak theih chuan hetah hian engkim a tawp ang, a tha em? a ti a. Khuavang chuan a tanna chu hrehawm ti hle mahse intipau khauh lui tlatin Mira-i hnenah chuan, A teuh lo, min va zah lo ve. Tunah chuan a man inpek ngei ngei a ngai ang, a ti a. Tichuan a theihna zawng zawngin vur hlawm chu Mira-i fuh ngei tur chuan an vawm phei fua a. Mira-i chu a kuta lo indangin vurin a kut a fuh velah chuan chu vur chu an ral ta daih a. Chu thil chu amah Mira-i pawh chuan mak a ti ve hle a ni. Khua vang chuan nula duh tak Min tih thaih tum duh suh. Min hneh pawh ni la, a man chu i pek thuai a ngai tho tho, tih pah chuan a nui uar uar a. Khuavang nula chu chu mei alh bawm chhungah chuan a tang ta a ni. A lan danah chuan mei alh chuan a thil tih theihna te a tih khaw loh sak vek a ni. Chumi ni atang chuan tuman an hmu ngai ta lo va. Mira-i pawh chu a pa nen chuan an in lam panin an kir leh ta a. An hawn kawngah chuan vur te chu an lo tuiin dil bulah te chuan mawi tak takin pangpar te chu an lo vul leh chuk tawh tih an hmu thei a. Mahse Mira-i chuan a hma lam hun tur chu tih danglamin a awm dawn a ni tih reng a hre si lo va. Kha thlasik khua vang khan amahah vur chi a tuah a. A fa hmasa ber chuan chu thlasik khua vang sual tak thil tih theihna thenkhat a pianpui dawn a ni. Chu thil chu thil pek ni lovin anchhia tih te pawn a sawi theih awm e. A hnuah chuan Mira-i chuan Arendelle lal fapa, an lalram thenawm ami chu an thil tih khawmnaah tawngin an lo inhmangaih ta a, tichuan an innei ta a ni. An inneih hnu rei vak lovah chuan fanu hmeltha tak mai hi an nei a, chu naupang chu Elsa-i, hmeichhe naupang thil tih theihna mak tak nei, amah in lo hriat than em em a kha a ni. A tawp ta.